thlir tu te chibai le vekule ole tun truma chuan kumsang ka chu som ko pasarian ti chua bugi nice ti chu kan thlir ho vele thung don ani itana thil ho tak angalang katana thil thatak ni si like le comment kha filmian ma hian khongain mi han ti sakwe ta che film chu lo in tranin kumsang ka chu som sari pasari ania zana chuan San Fernando Valley klablar tak the hot tracks chu alun leya he club nei tu hi Morris Rodriguez ania chumizan chuan khual lian nein ani hi Jack Horner le anupuya Amber te hanni Jack hi puitling film producer lar takani club chuan lu chuan Jack amit chu waiter thar lano pang tak hian alal le maya biak no hunrem chalo zong rengin ato pa chuan a beta chu tleirol ming chu edi ni in Jack an aron beta chu abiak danin azirwak lo nge ni edi chuan Jack chu mi pa itchi ngemoti in ama le ama in khoi vel lai a en dua ngain en mana dollar so mai in chiar ti a hrila chu thu a hriat chuan Jack chu anui top ringot mai ani edi chu wachi bain ani na te chu a soya mi pa it mi ani lo thu te a soita ani na dik taka soita ka chuan edi chuan lo hrevein a movie siam zinga mi pani lai te chu hriat to thu te a soivea Jack chuan edi chu ado kan kilpui turin han soma edi chuan na ra tho laklo thu hrilin alo nial thung edi hi kum som pasari mi ni in San Fernando atanga khote takte a seilian ania ano pan lai trang toin actor ni chu achak thei hle arum banga te chuan actor sang Al Pacino te Bruce Lee te le midang dang thalak te chu atar trewa no panglulu takni in sikul po akal thadu ngai lova anu chuan voitam tak sikul kalturin northin ma se edi chuan a hrelo der tlat sel Jack chuan a tu zan lama edi chu biak na hun anei le ta an zinga chuan Amber le tleirol pakhat maya te chu han telvea an vai chuan thukomin Jack chuan ti vorin film siam trandan te hasoi vela mi nan en chak thei nan a changtu te chu a thlang uluk thei hle ti soin edi chu actor ni tura a that don thu te hasoi ta vela alo hriat dana edi chu khum lama thruyanga hle ti te chu a zep tel bok Jack chuan edi chu atima tel tir ve atuma ma se chu mi ma chuan maya nen an mudun phot angai ta an mudun lai chu Jack chuan alo ending don ani ti chuan edi le maya chu Jack ena chuan an mudun ta Jack chuan lo thirin edi a chizia vel chu thiama ti hleya ina ho chuan edi chu anu chuan lo ngakin zandanga po a hotlai thin ema wangin alo hawa skula lut le tura ati lain adu box silo anu tu sei chu enga ma ngai du lovin kalsan na tumta ma se tun trup chu anu thin rim ma so sang ve tatlat mai afapa chu nightclub a athok ti alo hrechuak vele zel bok nen ado the nen atlin talawa edi chu an khum hrepin I ma khu po ingai tu lova mol lutuk mai sikula po lu du hleilo ti in ina tang chuan a not chuk ta daya edi chuan a chuan main anu hena high school po zolo mai la kala hlawhtling thawang ti na chang letwea kalna tur nei lo ta chu jagena chuna lu ta topa ina chuan party an lo nei me ka chu party na chuan puitling film siam lama in nam noi tam takte chu han lo tel nuala Jack chuan edi chu melthriat tir kualin bakle beki te nu pan hena te chuan ava hruaya ani nu pa hi Jackan a filma a chan tir fo thin te hanni chumi nu chuan rita bula chuan a hruai lea rithi magician ani thrina ai zon na thlakin Jacka hnuaya puitling film changtu anita edi le rit chu Jack chuan kalsanin mikhual local thar te chu hawa boi puisan ta daya reilo te a Jacka in le a borvel chu mipuin an khat ta vek mai then khatin tuian lo chen line then khat chu dam doi ti in nan lo boi ve thunga Morris chu Amber nen an lo ti tui khopa puitling filma a changtu ni ve du in Amber nen a chuan Jack a soi pui turin na lo nora edi chuan chu party chu nuama ti ve hlea nakina alem chan nalama pui thei tu turte po a melthrit tanuala Jack chuan lo ko peng lein Cornell tia han ko nen chuan a in melthrit tir lea hepa hian film production lama summa tho hlok lea sponsor tu berte po ati theyang chu Cornell chuan edi chu a chanchin tlang pui hriat nuin
azamo chu ayan sak chin ta Jackian thudik alo soya nei hi hatita ti chuan a kalsan le pain edi hna minglem thadeu loin phu turin natita party zo chuan Jack chu rit le edi tenen chuan in chia pain thil dan lo seivel mai maya party na chu nuam an ti thu te soin edi chuan minglem thadeu ka nei to sin hatia astes nema dak diklar ti chu adu tathat mai a moya ti thu le hriat mai a ol sam ma ti thu a sei boka nitlem te hnu chuan edia film ma saber chu han shoot don ta Jack chuan en kim chu check felina buai le a cruising ami bill chuan chuminia an sudan tur te chu haron reporta an sin pakhata chuan edi chuan Jack an pui amber chu amut pui angai ti aron soi tabok ti chuan edi chu officer le ma changin indona tanga lo kirin actor ni tura ma ala lai te chu ani vel don ta film an shoot don chuan darthlalang ma a in fui mol mola a chan chu lem ma chan don tak taka chuan anarwa so evia watini studio walu chuan Jack chuan kongkhar phena ding tur lo hrilin signal la mu huna lo lut tur chuan lo tia thuoi takin edi chu kala an shooting po chu thatakin an ti theita a soi turang te chu theikil mi alawa soin apart chu atne so hle boka ti chuan ember in na an mudun lai tur hun chu lo thlengin ember chuan edia ke kor chu a pot thlatran ta chuta athil te chu studio om zong zong te mu chuan alang ta vu maya a sai swang zunimo a tu te po chuan tong na chang shelawin an thlir ta thup mai chuta chapa thalai nge alo dai reilu tuka film roll chuan dai zolo ta hialin zo po a zo ma chuan andu to tir ta top mai ani film roll chu a thar hlaka thlakin scene chu han chun zom le takhala reife che le lau nu chuan a zo ve ta hrawa ma sen pani chuan scene top dan tur jeka na hril chu an thei hil ta hlau mai bill chuan a final scene chu adang an nei sa mangmai turin thuron haron peya ma se midang nen anin ang silawa a bui thlaka lom tin Jack chuan lo changa chuta mak takin edi chuan record that le chu aron rotta vekha chu katlin le ang tin ti that le adu tatlat maya film an siam zoa cinema vela an chu chuan mi pui chuan mu no man ti hlom hle a hlok na po atel them via wani a thren ten chuan thom no le thil dang lein a hlo chu an chen hema an hlawhtling na chu Jack a klapa po chuan an lom ve boka Jack chuan a tim te zong le Colonel ten chuan alom na chu zu nen an ei tlanga tu tema chuan an film sian chu chutiang khopashal akal an ring phalawani edi chu Jack a film siama chuan a changtu pa atrang le a hemitrum hi chuan maya nen han changdun hef an film pani na hi chuan edi hi a ma ai na zeivel khopa a film po chu a hlawhtling le zual le a shalkalin a hlok na an tele ta throk mai reilote a edi chu mitam tak staron le ngai ven ni a hlota puitling film industry a chuan a ming chu lar hlein chanchin bua te hial chuan zi kai a hlota alem chan na mai ba ka fakna hasiam na te chuan sumalalu ta treu zela postara an tar thin angai san em milar te chu athuk phato hial ani awat te chu arwalin pathum ngot te hadong thina kumsaka jugo sumsari pariata Jack a film a siama bok chuan changlein heta hi chuan rit nen an changduna Morris Bethung chu he film a hian bartender lama achanga aparta chuan alom tok le ani an film chan hi James Bond film zoom zuya siam ania ma se a keng kung lam pangatam le thung edi chu changtu pa ni lein na rola chuan mai chia chu adim doi thiam hle a ri thi assistant a trangin engkima nung alo dol ve thung ani ti chuan film chu a mang bok chuan an release le a hit le pek hle edi chuan a hlok na tel lein ama in tur chu a lei thei ta hiala a in le po hi zau lein a changkang hle pokani pindan tin te chu uluk taka chei vek an nia a chunga bung ru te chu rampon lama tra cha vek an ni bok sport car na takanei boka chu chuan ember chu a phur kual vel thin ti chuan puitling film industry chuan kumsaka jugo sumsari pakua kum top lam thleng chu tluang takin chuta chuan hna la thok ta zela kum hui thla sana chuan Jack chuan a ina party lian taka hui hot le a party chu million tak le lar tak te chuan a ron chima Colonel po chu alo tel ve a ani mai ba kha hian khual dian Floyd Gandel chu alo lang ve Floyd hi sumdong house sa in
ani hian San Diego le San Francisco a cinema tam takadina Jack nena sumdona nei turin chulai huna chiuna lo kalani Floyd hian nakin loka puitling film ho hi alut na aniam tel don tin Jack nena chuan a film te chu keseta hra chuak turin nadita a chan chu in tinin projector screen an nei furtoa Jack chuan a film te chu keseta a hra chuan a tu ve pon lo na han tel don ti te chu a hrilfia ma se Jack chuan a som na chilo narin keseta ti chu ai chuan cinema lama chi a film te chu ti chu adu ta zoka Floyd chuan keset manga lok na tel ngar chu atum ni berin a hreta hiala ti chuan in biak na chu ti topin nidanga po in biak adu to lo thu wa hrilta hial party na chuan beki chuan mi padang alo mel tatlat beka chumi panen chuan an ti na sakhopa beki ril rom zong tak chuan mangai na a thlir dan te chu a soi siama engineer ani thu te a soi pe chuan beki chu a tuiral hani top toa lelama bakpo chuan a mai chu du zong alo tong ve boka chunu chu puitling film chang thin ni in until thlir dan te chu halloween ang ve view boka edi po chu ember nen loin komin arin phak baka ngai sakna le ngai lut na chu ember tang chuan adong boka a senior anga halo za ember chuan chuti taka halo za der thiam chi mak ati khopa an pani chuan in kom zelin rui hlote po anti tiu dun ta edi hian damdoi hi avoi khat khoina aning he ni ti chuan kum thar ani nan minute lem te om to ti shein party naum te chu thut khom na chuan an kal khom ta sapa ni puizinga mi bil chu a mela hriat thiam lo nei ti hriat tak hian a hoi kula anu pui chu mi puizinga chuan muzo lovin pindan lam te chu hain kula room pakhat akal pel lai tak chuan thoma hreta chulai room awen nak chuan anu pui chu mi padang nen an lo mudun ti a muta mak ati hlea ma se eng ma soilovin akar lam pan chu na khal ta hala silaya la a eng kho sei set lovin anu pui le alo mut pui pa chu akap ta si ama chumi nuin asilai mulat chuang chuan ama le ama po chu ain ka ve tang hal bokani kumsa ka ko somaria da lo nia embari chuan ediani tin nun man dan chu documentary a siama ama avek chu cameraman a train editing te po amana ti vek baka interview te po chu ati vek boka video a chuan embari chuan edi chu film a chan na silai te kapin in sual bur thin ma se ataka chuan chu tiangani hawlo ti asoya chu documentary a chuan edi mai baka rite jektele maya te chu hanlang ve pokani henzong hi emberin edi chu a mai em wanga ti hania tlatamaral nuin thil thalo a thleng ta thlat mai jack chuan police ne na tanga call dongin colonel chu jela handa thuan ron rila colonel chuan tumtling lo a ina lo hroi lutin adu to ka ko ken ti tura akal san nuwa alo odi chu lo ni in colonel chuan jack ne na chu no pang chu a melalan upat ema wangin kumatling lo ti a hremi a lo ti asoya police hawin a in nandap chuan puitling film cassette an mu chuak tre boka chung puitling film a te chuan no pang kumtling lo han lo changtel tre bokani colonel chuan jack a puina chu hadila ma se jack chuan a puyang nge akal san top don tia chuan du thlan tur a hrelo hlemai a chan chu puitling film nama no pang kumtling lo anin nam hnoi tir chu a huat wangari relo te huwa chuan phone chu hain katta in kan hun chu a top tataya chuta china chuan jack chuan colonel chu wiein akan ngai talova colonel an manatranga kumni aliam nu kumsa ju ko somret pani december alaunia beki chuan party na a mel thriat kha pasala anei tadaya production crew member zong te chu a som vega jack an nuya lem chang to zong te po chu a som tel bogani beki chuan puitling film industry a chol san tur thuwa puanga bakersfield lama apasal nen chuan payment tum tapok an thin te chuan an lop pui hlea hedi po abang big lo mase jekan tlerol pakhat alo ti pui ti awamu chuan alom na chu abo tanghal veka edi chuan chu tlerol chu nakin loka milar alo ni chodon ti hrethiamin aril ru chuan a el ru hleani jack chuan edi amu chuan chu tlerol nen chuan in mel riat tiratuma maseng ma soilawin edi chu akal tadaya bekite in nei atanga thlakat vel nu haral tia chuan edi chuan damdoi chu atina sato hlea a thian thar tot nen chuan in thurualin rui hlo boya an tang chu ani tareng mai
Eddie an dam doi ati hian Jack chu alung oi lo trin hlea ma se Eddie chuan Jack a zil hauna te chu ngai ne pin ke kania lom tin ati tlem pha chuang le lei lova nika chu Jack chuan a in level te chu shooting na turin na lo ruam han vel me ka Eddie chu vakalin film chu shoot ngal turin na vanora online pe mio lo wang chuan an sun nga zung zung thei silo ti Jack chuan a hril ta Eddie chu arui ti muthiamin chuta Jack chuan Eddie chu in lamalo va ha dam tura hati vele omje nei lawin Eddie chu aron thin rim ta chiama amale actor thara chuan adu zoka than thir ta hialani actor thar chuan chutia Eddie aron porta view chu lo ngai thei big lovin in sulan tum ta woi woya chuta Jack a zaidam na chuan thin talova Eddie chu a na tang chuan a ban ta dai mai ni Eddie la chu in thiam lo nekin Jack le Paul te chu an khum ta hrepa an chiate lo in a tel lo chuan eng man ti thei lo tur thu te hau chu puita chuta rang chuan Eddie chuan ai zona thlakin zai lama akal ta daya kumsa ko somrit pathum marcha chuan studio luin recording ti sakturin mi aroi vela ma se o chu a chiate ma wang chuan man so thei tla lo ti chuan tho chu anei to silova a thian ten chuan dam doi la chu an thla thei bok silova dam doi mana asum ko sa zong zong te chu a mangal ta veka a la record zo tur ko chuan sumle pai nei dai talova until ti sual hre chu ka in siam that ai chuan studio nei tu pa te chu anan khum ta zoga studio atanga no chu ngai hialin an oma bakpo chu puitling film industry a chu san huin sound system dor te chu hon ve atuma bank ka loan la ka wadil chuan puitling film alo changto te chu loan an pek ngai lo thuin na lo changa chutianga han lo chana wang chuan bak chu athina ur hlea adil non le ngia la pa se a pe phal chung lo a bial nu alo rai box inen sumla na tur ata pangai boxi haril ruwa ha hle ani Jacket hnuai thok te chuan buaina an tok ta neuh neuwa Jacket ro chu buaina le harsa na tok lovin a sum do na chu ala boi pui renga Freud ko muangin a film te chu keseta da in na zuar ta boka a film te chu a ma ain a fe in a changtlun pha ta boka nei Eddie a film chan zolo te po chu actor thar chu na chang zowa shal akal hai bok Eddie la chu summa nei to bok si lova damdoi man tur a hmunan chuan eng po tia huam towa a taksa te chu a zuar ta topa zan khat chu mi pakhat hi an akara som lu ta chupa chuan ama le ama ain kha lai en du nei chutian in phur chu chu mun fal deuh a hian an ding ta chuta mi pathum velo kalin Eddie chu haron sei sa ta waka a ma tang to in heng ho hian lo rok an tum towa lem chang thin ani ti hrein sumtam tak nei tura han ngai wangari ma se iptea chuan dollar tlen te chi alawak si bak chu mini market a khalin abial nu tan donut lai sakatuma chuti lai chuan mi pakhat silai keng hi alo luta keisiar nena poisa omzong zong dirin aron vaun salhaya bak chu chengam to lo na ding renga ma se chulai dora customer chuan silai porin alo ka pa ma se misual chuan alo ka ve man si chuta athi tur tal boi chuan keisiar chu a ka palle ta hlau mai bak chi chu ading tareng maya misual pat hlau tak poisa chu muin ain ngai tu fe nuwa lai na tlan setani chuti line Eddie chu re the na chuan alo merna sahlaya an thin ho chuan rui tur an du sia tot chuan idea mak tak nein a melrit pakhat chu bum matum ta chupa hena chuan dam doi lem lem vale tir tuma ma se thian te chuan dam doi chu tem chin ta se an man chu don che sin an lo ti po chuan tot chuan a plan chu ati hlawhtling thei ain ring tlata ti chuan pathum chuan mi bum tur paina chuan vakal ta chupa chu Dennis ni in ani chu lo rui hlea dam doi chu han pe a vani thlak takin Dennis chuan dam doi chu alo tem chin lo hlau mai chuta olsam takin dollar sanga chu a petang hal maya an kalmai don emo an ti lai chuan tot chu adu am tatlat mai Dennis nena chuan a in chunga poisa zong zong chu a dil tamaya asilai te chu phorin atin tamaya chuta Dennis a bodyguard chu lo chukin a in kap ta hrepa maktak mai in tot chuan bodyguard chu a kap hlum tataya Dennis a tlan chia chu halin room a chuan valu chila tuma ma se Dennis chu lo in veng vein tot chu alo ka ve mi maya Eddie le rit te chu tlan chia tumin an boya ma se Dennis chuan ron kap zuin a hrangin an tlan ta
ri chu thenomin lama chun atlan daya edi ve thung chu akara chuang in atlan chethung kalna tur ber po hretolo chuan edi chu jekaina chuna vakal ta topa chuta chuan jekan hena chuan ngai dam dilin a hnena kir le chu adil ta topa jek chuan edi har san na chu lo hrethiamin alo khongai leya alo ngai dam ta boka chuta rang chuan jekan un dan te po chu alo pa ngai ta a bak po chuan ador chu hong thein jeka puina zara ador fakna te chu hasiam theya anu reilo te a afapa chu hrisel takin alo piang bokani rit ve thung chu a hnat hlui zom lein magician ani leya mun rang rang kalin a hlawhtling leya maya po chuan puitling film industry chu chu sanin lekha hazir le ta edi chu puitling film a changle in a film tharbera chuan amber nen chuan an changle ta ti chuan movie chilo top ta re clear tu te he film ina a en tirtlang puini yak riat chu hetiang por industry a lut ho hi rui loin ati buai deuh tlang puya vanea thachuk le omma sela naupang te tein an thidu khop mai puitling film chang tular tam tak kum som litling lowa thi hi hatam zok man niang chung te chu dam doi overdose wang le manin tilum wanga boral lani deuh fura an ril ruang honga an taksa ang honga chu chu an dam doi an ti pha thi ta chu wang chuan heng puitling film changtu te hian an dai re ngai lo ani a to phle lo thlir zo wa in kalo me lo dam lo hrisel la film dang nen in mule kan tum do ne ya